tuna hian khochak khothang chin le lai mizo ulenau inkara ngai thak nuam lo deuh chan chin kan se thina an nuam lo khop mai an nuam lo khop mai mizo kan unau hian khochak in unau te hi kan du awanga in ram aron tlan kha kan ni lo ti hi min hriat sak ola tha du lo chung chunga thi ayen nun kan du a zot ayen dam kan du a chuwang chuan in do na awang la kan ngam lo awanga khoi ange kan kalang tia kan ngai tu eng po ni se kho thanga kan unau an malom kan unau an tam malom unau tin he na kan kal mai ang unau tin he na kan zo mai ang kan ram buai chung hi chu tia aron kal vek kan ni nang ni pon thatak tak in min lo dong min en kola kan lom khop mai in unau te ma se kum ni tha kum thum chunga kin hangai na alo thui lo nge ni alo nek lo nge ni kenin hangai tak tak lo nge ni tu na chuanin in hu sut na in thik na chan chin kan se zeu to hi tiang khopa kho thang kan unau haute mizo kan unau haute khu chak in unau te chin in unau te hi minti kan ring lo te lul nen tak tak chuanin dorte min ong su min tia dor nai to san tam to chumi dor nai to sa te po dor kharo dor ong su dor in nai thei lo dor in ong thei lo in ti hi chu dan lo siam to la pai lo dan hianin mizoram dan hianin umangam kati ka ring lo dana chuanin kha kan dana inon kal ma dan kan nei to namdang aron kal machingin mizoram dor on lo tur ti hi dan kan nei to sania eng poni se dor hi chu khongai takan min on sak lawula tha ti hi cho lo ti to la om ang vi alo niang ma se tu na chuanin ong to sa ti po ong su kharo in ong thei to lo tia min ti hi cho adik lo khop mai ti hi cho kai ma atang chuanin adik lo le tok ti hi cho ka soi thin eng poni eng angai ka soi eng angai khati khan ka ti thin tak tak chuan cái chú karil zu zawa ka ngai tu na he athuia
Mizoram kan unaw hauti ron kalse kan rama ral ron tlan vi ral zaman ral tlanin ron kal ve ta se eng tinge ka ti sakang lâu ka thawanga ka lâu tho na bula lâu ka pe veang dor ka siamanga dor an siam thai don chuan ka bula dor siam vero ka tiang hangai kan hangai ta na phal lo kan nei lo kan hangai ta na eng kim kan phal vek tak tak cho lên min hangai tak tak lo ti hi cho chiang khop mai kan suala wanga min hangai lo nge min musut nge ti hi cho kan se chiang chia lo wa tu na Malaysia kan kala ral zamin ral tranin Malaysia lai mi chin hawin dor rel sen lo chiar sen lo dor an onga Delhi lai dor hir chin dor hir atam le tok vai rama vai hawin eng ti ma min te lo min musut lo min thik lo Malaysia min thik bok lo min musut bok lo Amerika akan umma tu na ka thu sai lai hi khoi chang nge ka sai ka dor chung ka chang ka sai ya hi mi ka dor hi sa phawin min thik em thik lo min musut em min musut lo rui thai thil kar hal lo wa dan lawin dana akhap kat thil pakhat makalar hal lo wa an dan da ka zom zela pek tur anti eng kim ka pe zela eng tim ma min te lo khoi apo Mizoram apo chin in unaw tin dor kan ongdu ati tuan chuanin pek tur pek tir vewla choi tur choi tir vewla dan in nei dan in da engamo eng kim khil vek ola ab dan abur vele sem nak te po pe ve wala kha kha chu ma riang nun phung ni ta mo khatia ti kha cho asual talawa vai rama kan amma avai ho ayin mizo kan unaw ti kha kan unaw tak tak a thi sen zom tak tak a kan da chewa kan ngai chewa avai ho ayin tu na thil ngai khak nuam lo deuh in chua tir to avai hoin min hot chuak se vai lo min ni le kala lo min ni le kan tiang kan ril ru na vak lawang kan in zom na lo lom kan nu kan pa kan pi kan pu changin chi sen zom kan ni lo lom ma se mi zo nin chuanin chi sen zom kan ni kat in ten thalo cái in ten thai lo sim sim tun ma cho nên ram khát kan nia
sa phawa boundary an then awanga India ram le bar maramin kan tamai ni India ram le bar maram kan awang hianin ule naw kan ni na abau thei lo chu wang chuanin enge tu na ka soidu chen lien mol chi na enge ka soidu mi zau kan u naw houtin in ngai tua fe angai eng po ni se ngai tua ro u chen chin moi lo deu ngai khak nuam lo deu kan in kara hian lo sela cha refugee kan ni cho ni refugee kat ka min siam sak ola min or tirola min ken tirola refugee ai in tilau in unaw ti kha mi ho satam tak an dor lian nei to sa mo falama halkha te khan tlang ate matipuya te kai ni chu kan ram chiat awangin kan sarkar chiat awangin mani in tawde kanita sum alu chwana engtinge sum mi kan lu chwa ti rang pia angai tu thin abau to to lo min en hianin min khongai ro khu chak ni unaw ti in hu hianin min hangai ro min khongai ro hu su na min mang lo la thik na min mang lo la uk na that vele sipai ho kan nge vele tu ma Mizoram kan han don lo kan chau le vek mayang kan kal le vek mayang nang ma ni pon in du cho ni min zui vek ro kai ni demokrasi la kai ni stai a chuanin Mizoram stai ang khanin kan ni ve don lo wa kai ni chu kan thal tuk don tat kha shiro demokrasi kan mu vele kum nga emo kum som amo chumi vela chuanin Mizoram ang thap ka chu kan siam thai vek kan ti thai vek chu wang chuanin hit tang hian eng po ni se chân chin ngai khak nom lo ti chu soi to lo la thil moi lo ti chu khoi to lo la in hu thiam na to sela ring tu kan ni na hi bau lo sela ring tu kan ni na he kan ma ni u nau in kara hianen bau lo sela ti kha hit tang hen khangin du ani ka lo me o